Movie Plus channel kanaw le tae. Voina kan movie recap tur chu Wednesday sangni somni panya an tihchhuah kha ani. Achang tunu ber tur meiche tlei rol Wednesday Adams chu lo langin kumsom pathum leka upa ni Mahse laina na le khongai na anei lawin arwal puite ain azia amak bik hle thom norong thim lam angai na in engtiklai pon ain bel reng chin bok sin masabera chuan Wednesday chu school hallway a local meka ate viaw nangin hlawh nei le zam mel apu hau lo alokar a honrwal chuan a unaw pa paxli thaw chumbiang mai chu aka a apple muam tut chungin alawm kur mai akut phuarna a phel sak ve le thok le khata a unaw pa buli tu te chu amit thla a anron lang ngal war wara alandan ang ai ngutin Wednesday chu naupang danglam tak ani chiang ani Wednesday chuan thilti theina mak danglam tak mi a khoi emo ato rwala an hun kal to le hun lo tur sha theina ania a unaw pa lo ti du da tu te chu swim ti mami te an ni ti a sha chwa vele swimming room a chuan bek ni khachana piranha omnanen akal ngal thisena tui hal piranha te chu pula chuan a thlak thlata buli tu te hlawh le thabar zeta an sahim na zonga chak taka an hleuh lai chu munom thlir takin alo thlira sin dot le chuan Wednesday nu le pa morticia le gomez te chu lo langin an fanu ze mak sak le chalo tak chuan an ril ro ati ha in zirna in pakhat Nevermore Academia chuan dalu an tuma chu academy chu Wednesday ang tawh superpower nei te lu na ni in until ti theina mak danglam tak control chu an zir tir thin morticia le gomez te po chu academia changa zir chhuak ve ve ni in ani na taka chuan superpower an nei ve reng lo ni chuti lai mek chuan hiker pakhat chu Nevermore Academy kyang loka ramhnoi pilril taka alokal ve mek bok ramhnoi ya rei po achut ma in thil siam mak danglam tak chuan ronbei thutin athat zuya local sheriff le achui shwai ten crime scene chu ron thleng vatin an ngai to na abwai hle achan chu tun hi he thil thlen chum khat na mai ani lo a khomi te ti thabar khopin alo thleng fo to zo kani Wednesday po an academy principal hunrei to tak changa academy lo enkol to tu Larissa Wims nen anin machon ran nuwa a roommate tur eniti werewolf chingne mishinga changtheinen a in mail sha tira enit chu Wednesday ang lo takin angai tuana kom mi aya ataka thilti thin mi an rongai na zong thola a ringot po Wednesday in rong thim lam le chi bai athlan tlat zok lain ani chuan arum chu rong lar tak tak mangin a cheina sa hle enit chuan academy chanchin shilpa in a che vel chu afan kwal puya zirlai te chu group lia in chenin fangs fars stoners le skills te anni fangs how chu vampire zanthima chetla mishing thisendo chin hauni in first chu werewolf chingne mishinga changthei stoners chu mishing ruang amle pian mangnei Mahse an sam chu rul hlir ani thung he hi soizaw lokila Greek mythology akan hmu dan chuan ma sanga mi ten an chi ber le mu an she ber sarap thak le chi bai takan ni atira chuan nula mel thatak ni in an mel thatna an chapau pui luata pathian te chuan a shemnan sarap thak taka an chantir ta ani ato beratan skills anni hi sirens kanti tuinhnuaya cheng thin mermaid kanti tenen hian thummun anni bok an zai remoi tak mangin mishingte an thunun thei thin ngai na zong te ni chuan milo like sakla subscribe button khamilo mi sakvi keu bokla athlon vikani kha o chung thilte a shilfia nuwa eniti chuan an skula mei chelar ber bianca berkeley chu ako mua ani chu siren ni in abial pahlui Xavier Thorpe death artist ya an soibok alemzia te atak taka tir thei chu ako mutel academia an fanu an admit zau Adams te nu pa ho tura kara an lu nuwa gomez chuan kutbur kalve zet thei chu
an fanu thli thlai turin anut chia a academy lama letin Wednesday chuan fencing class anti mai ngun nam vai zirin akalve chuta chuan bian kanen anin tummau mai reingel anin be nuwa inne tok takin an topa an mai kor chu phela tu emozok zokin thisen a hlawh ma lau zong in be chunzom antitlu tlombik tum hau lawin anin be zela borak po achang hle Mahse atopa topa bian kain Wednesday chal chete a ahliam sak awangin ne na achang tange nge a achal hliam an enkol sang nuwa nurse room achwa sanfel chia chu inchunga chang savalim lian zet mayaron tla Mahse wa nei thlak takin death artist Xavier chu ahun taka aron thleng Wednesday chu aron namson man hlawh reilaute nuwa hliam na po nei lawin aruma alet Mahse achetla zong chu tu emo in a en thareng ani ti a shethiam ngalwat room chu chingletin kutbor chu acharnot mai anu le pa ti thil ti ani ti a shat rwalin kutbor chu ala loka a thil ti te je pui turin le ani lau chuan jowara a khung baudai tur thu in avau chu vele kutbor chuan hlawin rin omna thu atiam ngala piran ha manga mi ati bum chungchanga Wednesday chu therapy class kalturin achung thuan rel chuwangin principal Larissa chuan therapy class kalturin Jericho kholam apan puya chu khwa chu Nevermore Academy nai loka umani Wednesday chuan a therapist chu amutange mai Mahse engchungchang ma ashildu lem hleilau restroom akal chuan lam siamin tukvera aput ruzewa kara lau ngak mek tu an principal ape hel na lama akal na tur en lawin mi pakhat asu chot mai chu vele chu pa hun lo om tur chu amungal reilau te nuwa a motor chunga athi tur layani laule relunuam lau zetin abulloka coffee dora alut chu dora chuan an kho sheriff papa Tyler chu na thokin alawm coffee machine chesiam tumin alaw boy hle Mahse asiam dan chu Italian chonga a inzia awang le a chiar thiam mai lawa wangin aril ru abwai ngang mai vanei thak takin Wednesday chuan Italian chong alaw chiar thiam hlau reilau te chunga asiam zo sak aya an umna achanga bus stand nai bera thla turin a phut zuya Tailoran achan ma hawin dorkota chuan Wednesday buli chin tu mi pathum te chu puithiam thumhnu in belin an local Wednesday an movele dor chunga ludve in nuiza siam nan an mangle chana haiderin a thei topin in sumve bok ma sela ator thei lau china Wednesday chuan a inswal puile tange nge an pathuma atukdol rual che in an principal Larissa le sheriff tepondor anon thlengve ngal therem taka Wednesday chu shwai chhuakin khwa chhuah sana an ho konga chuan Larissa in azil haw shep chutia azil haw mot lai chuan car pakhat accident ti shat zeta loading chu an tok hlola achunga chuan thi chonga let reng chu alo om voina Wednesday in asut pa ngei kha ani zantlai to taka balcony a chuan a shelo mangin remoi atuma full moon zanani awangin werewolf tepo an uchwa mai Mahse a roommate eniti thung chuan werewolf a ala in thlak danglam ve theilau thu relrun na takarun shilin a thiante uchwa chu angai thlakara chuti lain Tyler pon aruma kutbor che shut chu amu chu kutbor chuan Wednesday kol turin ashil zuya hlau emin kutbor thu ang chuan ava video call ta Wednesday chuan atuk zana harvest fair an nei tura in mu puyata na somin ahim tur zia soin athem Mahse ani na taka chuan academy achwa sandu wangani fera chuan Larissa in uluk zetin Wednesday chu athli thlai tarenga Mahse chu ti chungpon lulul le chim omve shim ta chu engtin nemo Taylor nen anin mutheita chu mun an chwa san don chep tia Wednesday chu petek swalin a classmate pakhat Rowanan alawman man lom thu po ashil ma hawin Rowan churam hnoi lampanin atlan vata angai te bokin Wednesday pon
thil thleng tur a hmulok le ta rowan chu mi tu emo in rong takin asoi sa hlum don ani a thil hmulok chu hlawh viau ma sela a hma anga thil poizok a thlen lo nan aril ru thlakin rowan chu a zui vat Mahse a thil hmu chungchang a hrilh hma in rowan chuan a thil ti theina hmang chuan thingkung sang taka ada beta rowan anu chu zol nei thil ti theile ropui tak ni in kumsom ni panga liam ta a khan Nevermore Academy chu Wednesday Adamsin ati chhevek don ni ti alo shilok diam to ani chuwangin thil thalo a thlen hma a ama ngein Wednesday chu tha angai thu rowanan asoi hnuwa a thil ti theina hmangin ashoka arek Mahse thogle khata ram sachi bayom zet mai chuan rowan chu ron zuan thutin a that zuya ramsa chu hmu tur po lawin borwa ka abau zui ngal nuna nei to lauti shat zeta rowana taksalet bambula Wednesday chu ding ranin rowana nu shilok na ninge yalang lekha inziak chu rilrubai takin a ena reilaute nuwa sheriff le a thui shwai te chu ron thlengin ngor takin rowana rang chu zong Mahse an muzau tlat lau rinang ngein sheriff chuan mita mutu Wednesday statement an lak ramsachi bayom zetin rowana abei ani ati chu a oilo khop mai arindana chuan nevermore zirlai no pangthilti nge ani chutia anin dop kwal mek lai chuan maktak main rowana chu himpia le dam that takin ruma aron lut hlol mai an mi bober aron le taka chuan rinhlel kai Wednesday po an chwa zalenta a roommate ani ti chu an hmaluka pokap competition long in kar siak lo thleng tura chuan a phurin a manhlel to ngang mai Mahse Wednesday rel ru zong engdang ma in alwa theilau rowana biak tumin akalta Mahse an principal chuan chan enge muwanga academy atanga achwa deuh chiah thu alo shil beidong du lawa ti dan angai twa wangwang nuwa kutbor chu rowana chetla thli thlai turin atir zuya rowana chu lo langin rail station a alawm kutbor po chuan api thu pek zom tumin rowana chu azui ruve zel bok a che ve lami an hnai vai lo ve le rowana chu restroom a lut vatin aron chhuak le chu pawalai rual vela in thlak danglamin aron pen chhuak thau mai ni chu vandwai thlak takin kutbor khan a in thlak danglam lai mu chu soilo akal na chin alo hlawh reng chu ni in pawalaya a in siam danglam hnuwa principal Larissa ang chuan avoi thum nan a in thlak danglam le ta a omzia bera chuan adu dan angin a in thlak danglam thei ani ber du thlan tur dang nei lo ta chu rowana thi na chungchanga evidence enge mutak zongin ram hnuaya Wednesday chu akala ahnu loka Taylor pun aron zuive ngor taka a che vel an enkwal na a rowana termit le lawlet ngat chu a hmu a char rual chuan hun kalto a hmungal war mai a thil hmuwa chuan lekhabu pakhat akom noinok rong lo langin chu lekhabu changa apo thak ngei chu ani rowanan athi hmaluka lekha phek aken kha hun khora lawin Wednesday chuan an class teacher nena lekhabu chungchang chu azot chiang ngal chu lekhabu chu kumtam liamta a zirlai pawl pakhat night shades tia invite ta ani Mahse an pawl chu hunrei to tak liamta a khan anti top sakdai to thung school ban vele Wednesday chu lekhabu zong chuan rowana ruma alut ru a Mahse athil zon mek lekhabu ai ma chuan khum hnuaya hmai kor lo chuan amit alazo klat khum hnuaya changa achwa ma in Xavier chu ruma aron lut thut mai rowana le Xavier te chu roommate lo ni rengin cheson po cheson changam lawa khum hnuaya Wednesday abi ruk reng lai chuan Bianca chu abiat pahlui muturin aron kalve hlol mai an pahnia an ti chu lo ngai thlave karin Bianca chuan long in kar siak lo tura a elpui tur ber eniti chu achak lo ngei nan rem arwat ta zat mai arum lama Wednesday alet vele
adin muna changa bian kai an po thlak theinan a roommate ani ti chu chanpui ngei intiamin competition alawm turatil ve ngei chu ati tluveta atuk lawlangin Wednesday le enit tepo competition atan anin pe thokhat to hle competition a chuan danzom turbik umlawin engkim athiang veka chu bian ka pon shekarin man changkai atum viaw timpali in el tur omin atop anin karthlen nuwa anlet le turani vawkam lama knock out tok lawle finish line thleng masaber chu winner puan anni ang in elna anchan chia motia bian ka chuan vawkama achhian nu tim dangte longkar lai ti bala tura loading ran mai chu signal sewin chu vele chu nu chu tuya zawng lutin mermaid a achang zui ti chuan tim pakhat long chu in elna chhunzom theilo tur khopin ati chiat saka Wednesday le enit chu anin bua saina achaboka kutbor mang chuan mermaid in anlong ti chiat tuma aron panchu anloman hlawh thung inti siang na anei lai tak chuan Wednesday in thil mu lok anei le tatlat mai ama ang chia meiche sambuang chu mu in chu nu chuan Wednesday chu cha bipui mu tak ani thu ashila athu soi chu ashe thiam lau kher mai thok le khata atak rama ron omle thutin bian kai tim ten ma shwain an tim anlau nufwal le thung chaklau ai chuan ti in bian ka te tim chuan na chu anwa hol po saka ti chuan na topa Wednesday te chuan ne na an changve ta kumsom li chunga siren ni lautena long in karsia ka ne na an chan voi khat na ani nge chinchia reng tla kani winner team te chu principal Larissa chuan lompuin winner team te chu principal Larissa chuan lompuin enit hne na chuan pokap trophy ape a Wednesday ero anjinga po man lo chuan lekhabu zongin aman hlel akal kwana lama Edgar Allan Poe lim chu mu in ani chu Nevermore Academy azir chuak ve pokani milim chuan lekhabu alo keng rana akoma symbol ang chia chu Rowana termit achar chuma athil mu lekhabu noi nok rong ami ang chia zuk nirengin chu vele man mo zetin Wednesday chuan milim lekhabu kena thu in ker te chu uluk taka achhiar nuwa lekhabu omna nia arin chu achui chuak theita akut chang manga voini aterek zeu chuan bangchu tol chualin corridor chu akal pheiro mai achunga pindan thuruk chu aronin hai hongta chu pindana chuan Rowanan lekhabu phek apo thlak na ngei lekhabu noi nok rong chu achara abeka aka chwa mai atum chu ahnung lama chang tu emo in ip mangin alu chu aron khu thut mai reilaute nuwa alu tuam na an phel sak chuan ache vela bianka Xavier le zirlai dang chen khat anlo khupa anni chu zirlai pol pakhat Nightshades member tini in hunrei takliam ta an pol kha kedar ma sila principal Larissa chuan aruk theyang berin alodin thar le alawni Xavier chuan achongkam thiam thei to pin Wednesday chu an pol zomve turin somve bok ma sila ani chuan lo nyal fi thlat thakin akal san hlom sindot lea principal Larissa in annual outreach day anei tur chungchang chu alo puang meka chu hun chu Nevermore Academy nau pangten pon lammi mi pa ngai te kyanga hun manga anjinga an hoi khothon ve theina hunani khochung an lu nuwa Wednesday chuan roommate kharong takatha ani mai thei ti in Xavier ne na ashil Mahse ani chuan engte wala lo ngai sak lawin alabawra lo thu le no chwa ato zok thu in alaw chang chu vele Wednesday chuan Rowana nu limzia chu a hmu ve ta a limzia lama nu manei tha ani boka chik taka a en nuwa chu limzia ami pa chu tuna an mek na Jericho khwa muchwak tu Joseph Craigstone ani thu Xavieran asoi chu thu shat vele Wednesday chu Pilgrim World anti muna akalvat chu mun chu Jericho khochan chin achau buzong zong anvun chat na ani abulading mi panaw pang Eugene nen in mel shatin
อันนี้จูควายจันจินอันเซียนคลาสอาจังอาเมลเชียได้โตอันนี้บกPilgrim World โลตู Academy นาวปังเตจูอันมานี่ไกช่วยบ่อยปุยตูตูร์ Miss Arlene จวนอารอนซอมเววัดจูนูจู Pilgrim World อันกอลตูซีงามีอันนี้อาเชเวลฟันกวลปุยไปอิน Joseph Crackston นะจงจ้างจูอาศัยเซล่าอันเปียโลกาอินดิ้งรบเมลโตตักจู Meeting House อันนี้ทูอาเชลซุยบกจูเวเล Wednesday จวน Meeting House เองติงเอตีอินเดียชูตะกินอารอนโจดวัดอากุดก้อยไงฟาร์มเอ็นกอลน้ำมันรัวเตบากะอันช่วงกบงเบลมันชินเตอันละกอลหิมเปียลทูอินมิสจวนอาชาง Meeting House ละมานัดทกตูระอินวอลันเทียร์เวทูอาศัยรัวจวนมีดังยินใจฉันนาอันโทเมกทูอินมิสจวนอลาวเนียลเววัดบกจูไอจวนYe Old Fajuri Lama เกกเละมุมสมเองอิลาวเวลทัวริสต์เทเนนะเซมกวลนาโทอ่างไอทูชิลินนาวปังเตจูอชวายเพยลมา Crackston Meeting House จวน Wednesday เรลรูอัลวะงังอันยังเงอาเชียนปาอิวจินจุชวายินปนาอาอินงาตีร์นัวอามาอิน Meeting House จวนอลูดรุซุยาเล็กขจักเละมิลิมบากะอามิทลาอาอลาวมูโตเมเชนาวปังสัมบวงเงไม่โปอลาวเตลบกอามิทลาอาหมูจุมาเล็กขบูอาเกนอังเจียโปจูมนาจวนอลาวเวบกอาหารเกียวนักจวนอลาวโอลเวกไม่จุตาเทลจุเชตยามินPilgrim World โจเซฟคร็กสตันสุลนูอันติเตจูอเลมเสียมจบไม่ลาวนี่เรนลาวตะกินมิสอาร์ลีนิจูอามิมันอิวจีนเบงอโปสักจุงินอารอนลูทุดไหมอาทินอุรเมลเลบกเลขบุติกตักอมนา Wednesday อินอโซรัวจวนอาเมลดังฮัลโซปินคลำมาสาลกะมิสวัลตูเตนเอโมอันรูเบาทูอินอพาซุยซตาเสียนดังลาวลังอินกอฟิโดราไตเลอร์มุตูริน Wednesday จูอวกัลเองดังสวยเสร็จลาวิน Joseph Crackston a Meeting House na diktak chu zotin ama a map a phar duaya Taylor chuan ram hnoi pelrel ve taka a thu shil pa in a na lai a kok zui rui hlau ti mi le mi cheng neng tak ten tom im na an man na sat thu a shil tel bok rei ria lawin Wednesday chu July muna chuan avakal ngal chena tur nei law mi pakhat law omin alawin khur mai Mahse kudbor chuan chupa chu ashoka rekati chain atlan chiatir tavon vona Wednesday in kongka ahon rual chuan kumzaliliam ta a kirin hun kal to chu amutawar war ahma pwa alaw mu fau to me chenau pang sambuang khamul in khomi te chuan chu no chu ram huai fa tia aw num na in anlo hwal tuawa chuti lai takin Joseph Crackston na chu mi puizi nga changaron chuakin me chenau pang Goody Adams ti in aron kau ramhuai zol chin le doi thiam ani thute anung chungin chek ina halhum tur ani thu ba ka ama chang ni lo anu ne na halhum tur ani ti in thupek achwariap mai Goody chu anram le lungruk saktu anfa ti tha saktu le annun nuam tak ti kho bo zau tu ti in apu tel bok thinrim seta Goody milran chungin Joseph chuan check in chu a hiaw al ta hlawh a thei topin anu chu chhuah tir tumin be ma sila Goody pon thareng anei to law be sei tureng anei to law lain kong khar thu ruk atang Goody chu achhuak ru thei hlau mai thil thleng zong law mo ve vek tu Wednesday bula chuan Goody chu tlan vatin mi zong atha vek ma law zong Josephan athil ti hi aban san hau lawang ti in Wednesday nena ashila chuwele Wednesday po chu athil mu atanga har chuak zokin atakrama kirle ta athil shat ang kudbur nena ashil mek lain ram salau rowan thattu kha an kianga chuan alawm vereng mai chu thil chu tlan chia in Wednesday pon chak takin a zui ve zat Mahse achin a hlawh tlat mai konga chuan ke hniak alo chiar dep tupa chui phei zelin chu ke hniak chu mishing ke hniaka achang chhotel tel ti aman thiam ngal chuti mek lain Xavieran
enge ati ti in aron zot thut mai ani pon I he lawin athil mu chu ashil ve ngal entir ve tuma ako mu chu kehnia kharwa in alo thleng 5 vek to tlat atuk zing lawlangin mitin mai chu town square Joseph Craxton alim an ker thar khu honna chim turin an fuan khoma Wednesday le Jericho khwa marching band te chuan Fleetwood Mac Don't Stop chu an remoi mangin an rem Mayor le Larissa ten milim khu honna an chandon cha ti a Wednesday thupek angin kutbor chuan kang mei aron ti kai ta milim chu akang kai ta hlawh a hlawh thlabara midang an tlan chia sup lain Wednesday ero chuan arimoi tum chu ati to pha chuang der lo kang mei kara po akhosazia ha dam lutukawang khan principal Larissa I chuan kang mei ti chuak tuwa Wednesday chu apu hial Mahse engma inrol na anei lau thu in achang ve tlat thung dutok tamai lawin Joseph Craxton ani inda dik tak le Jericho committee racist zia shereng chunga engwanga an lama chang tlat nge ani ti in atong le chepa sindang lawlangin chena in nei lau pa kha ram sa hlawm chuan abei ve thil thleng zong chu a camera in alo lave reng bok reilotea sheriff le a chui shwai te po andan ngai te in crime scene an thleng le chena in nei lau pa ruang bulak camera lo let ngat an char nuwa thalak fia lo rei roi chu miswal pa mil ani mial be se yin chiang zo ka en thei turin an song bola an pe fil nuwa sheriff chuan miswal pa mil chu chiang setin a en wanga ole khati song kha voina ta na kan ti chwa thei chuania kan channel min ngai hut saka atira changa top thleng min en sak tu te chunga abik takin lom thu kan soye ni man nuam vek ole